A tak ngeia thil eng emaw mak leh rap awm takin mi a beih dan kan en dawn a. A awm tih fiahna la awm si lo, mi eng emaw zatin hmuh anga an insawi si. Hmun dang daih a miten an tawn a an thil hmuh an sawi hi inang thup si. Hei an thil hmuh hi a awm tih proof na awm thei si lo. Chu thil mak lian leh rap awm tak maiin a mi a beih chungchang ngei mai chu kan ngaithla ho dawn a ni. May ni khat kum sangkhat zakua 71 khan zanlai a ni a, kum 20 mi Elizabeth Ford hi Arkansas khawpui bul Texas Kana a in te reuh te a hrutthleng ah a mu a, an pa Bobby nen hian he ina an pa unaupa te nupa te inah hian an awm a, nupa tuak hnih an vaiin pali an nih chu. Mipa pahnih Bobby leh a unaupa te chu an la meng a, choka ah ring vak loin an titi a, Elizabeth-i pawhin an tawng ri chu a hre thei a, he an in hi ramngawina hual khup a, dil te te pawh a awm nual a, Elizabeth chuan thutthleng bulah Tukverh chu a hawng a, thli a rawn thaw lut heuh heuh a, tukverh hi hawng mah se screen chu a awm tho nain tihian ram thawm vel nen a mutui ve thin lutuk. Mahse zan in erawh hi chu a inlet reng mai a ni, bakah a mut a tum hi thawm danglam deuh hlek pawn a ri thin hian a ti mu hlei thei lo a, a rawn ri leh tet tet thin a, a tir chuan ram lama ri ni awm takin a hria a mahse a bul tukverh pawn maia thawm niin a hre tawh. A che reng mai a, tukverh inhawng lang thei lo hnuai chinah niin a hria a, Elizabeth-i chuan a mit a meng thut a, tukverh chu a en vat, a chhan chu a thawm chu a rawn ring ta lutuk, tukverh zawnah ngei chuan a tawp a ni. Pawnah tukverh bulah hian eng emaw rit ve tak mai chu a innghat a awm a ni tih chu a hriat dan a ni a, Elizabeth-i chu a thu a, tukverh a va en chhuak a, eng emaw tak hmuh nghal mai an tum a, mahse engmah a hmu lo, a thaw deuh huai a, mahse a ngaih a la tha lo, tukverh atang chuan chiang zawka tukverh hnuai lam te chu en a tum ta a, a tukverh hi a inhawng nain screen a zar tho a, screen ah chuan a hmai dikin a hnuai lam chu en a tum a, a zuk hawi chu le a hnuaia thil dum lo awm chu a rawn tho thut mai a, a en theih chin tukverh chu a rawn hliah ta vek mai a nih kha, Elizabeth-i hian engmah pawh a la ngaihtuah hman lo, he thil lian tak hian a tukverh screen chu a rawn ham thler ta duai mai, a kut hmul uk sen lampang niin a lian em em mai a, tin hriam em em mai chuan a rawn ham thler a, Elizabeth-i hmai pawh a ham tel teuh hle, Elizabeth-i chu a au a, a hnung zawngin a tlu bawk a. He thil dum erawh hi chu a tlan nghal daih mai. An pa Bobby te unau la meng pawh an rawn tlan nghal vat a, Elizabeth-i chu a tawng hlei thei lo an zawh chuan Savawm a ni, Savawm a ni a ti ringawt. Bobby chuan an nu chu kai tho vat a, a unaupa nupui leh an nu te chu ina lo awm turin leh tukverh a hnaia lo awm lo turin a hrilh a, Bobby leh a unaupa erawh chuan shotgun leh flashlight an la a, an chhuak ta. Pawnah chuan an unau chuan hmun tin chu enkualin an chhun a, an enkim hle a, hmuh erawh an nei lo. Tichuan an pahnih chuan an in en a, an bu nghauh a, ding leh veiah kal hrangin in chu an kal hual leh a, in hnungah an intawk leh a, engmah an lo hmu lo ve ve. Tichuan an inpiah thingkung awmna chinah chuan an va kal leh a, enkual vak mahse engmah an hmu ta lo. Eng emaw chen hnuah chuan kha savawm kha a awm hnai tawh lo a nih an ring a, an in lamah an inkawtah chuan an let leh ta. Bobby te unau hi ramvak ching sapel hrat ve em em mai an ni a, savawm heng vela cheng te hi chu tih buai loh a tha ber tih pawh an hria. Heng savawm te hi kg 200 chuang te pawh an ni thei a, an tlan chak dan te chu darkar khatah kilometer 35 pawh an tlan thei. Anmahni hi hnaih loh tawp a tha ber tih hi an hre chiang em em a ni. Mahse an in kawta thutna a thu pah a, an thil tawn vel an sawi dun lai chuan he thil savawm an tih chet dan hi a dangdai an ti a. A lungawi lo nge a thinrim hle a ni ang, an in bulah hial rawn kalin a rawn che ngam a ni an ti a. Mihring a rawn ham teuh hle leh nghal, hei hi savawm chet dan a ni theiin an hre lo. Mahse savawm pawh a lo ni thei, an ngaihtuah tha leh a, an zawn a, an thah loh chuan an tana hlauhawm thei tlat a rawn che leh ang. Savawm te hian an tum tawh chu an tum tlat mai thin si a. Bobby chuan intih thawven nan meizial an tan phawt a, an pahnih chuan tih dan tur an ngaihtuah ta a. Bobby unaupa chuan in hma lam a veng ang a, Bobby chuan in hnung lam a veng ve thung dawn a ni. Zankhua an chan pawh a ngai ang. Zingah chiah puitu an hmuh theih dawn avangin an chang zankhua a nih loh pawhin a rawn lang leh a nih chuan an bei a ngai ang. An awmna tur ve ve an awm ta. Bobby chu in hnung lamah minute hnih vel chiah a la awm a, thil rim chhe tak mai a hre ta. An in piah vela chirh rim thlina a rawn chhem phei emawni aw a ti a, mahse a rim chu a chhia in a na zel a, ran thi rim te pawh ang em em a. Bobby chuan an chhun kual vel a, thingkung awmna chin te chu a va chhun a, a bul vel thlengin thil rim rawn chhuahna tur awm chu a zawng a ni ber. Hetia a chhun vel lai tak hian a vei lamah thing tang tliak ri a hre ta. A flashlight chuan rang takin a chhun chu le. Thil dum lian em em maiin an inbul vel atanga ram lama pana a tlan chu va hmu ta. Inring hman lo hle mahse Bobby chuan shotgun chuan a kap thuai a. A kap fuh tih hriat takin chu thil ṭe thut ri chu a hre chhunzawm nghal bawk. Bobby chuan a um nghal vat a, tlan pah chuan a unaupa a ko bawk a, ani pawn silai puak ri chu a lo hre vek tawh a, a rawn tlan nghal a. Savawm nia an hriat lam chu an pahnih chuan an pan a, an tlan a. Bobby chuan, Ka kap fuh ngeiin ka hria, a ti a, an tlan zel a. A kah a ṭe ri a hriatna chin an thlen pawhin savawm chu an hmu chuang lo. Mahse, an thaw veng deuh hlek. Bobby chuan, A kap fuh a, a hliam chuan a rawn kal ngam tawh kher lo maithei a ni a ti a. Mahse le, an pahnih chuan an in lama an nupui te au ri an hre ta. Rang takin an in lam pan chuan an tlan phei leh nghal. An hnaih tawh hle a an in pawh. Bobby chuan thil rim chhe em em mai chu a hre leh ta. An in kawt veranda chin Bobby an an rap chiah chu le, a hnungah unaupa lo tlan chuan a rawn au tawp rawh a rawn ti. Mahse a tlai tawh lutuk. An in kawt maiah chuan savawm chu lo awm niin. Hei vang hian an nupuite pawh khan an lo hmu a, an lo au a lo ni a. Bobby unaupa pawhin a hmu ve ta tunah chuan. Bobby ber erawh chuan a hmu chiang ve thei ta lo. A tlanchhiat hmain a lo hnaih tawh lutuk lo niin silai pawh ken kan theih hma chuan he thil hian a bei ta. Bobby chuan a ban chu na ti em em a, a tlu nghal a. Inven tumin a tal a, he thil hian a la rawn delh zui. A rimchhe em em a. Rimchhia hriat pawh kha hei ngei hi a ni tih a hre ta. Mak deuh maiin Bobby chuan he thil hi lian tak ni mah se a kaw laia chhuah theihna tur a hmu hlauh a, a inher kual a engtin tin maw a chhuak thei ta. Thei leh thei lovin a tlan a, kawngka zawnah chuan a tlan lut thei ta a nih kha. Inchhungah a lut ta, an nu chuan kawngka a lo kalh leh nghal vat bawk. Bobby unaupa erawh pawnah a la awm a, thil lian tak nen chuan pawnah an awm ta. Mahse engmah an sawi a, an ngaihtuah hma chuan silai ri an hre leh ta, an ngawi reng. Rei lo teah Bobby unaupa chu muang changin a rawn lut ve leh ta mai. Thil engmah an sawi thei rih lo, an buai nuai a ni ber. A tawpah Bobby-a chuan a unaupa bulah chuan, Savawm chu a thi em? a ti a. Bobby unaupa chuan aw khur deuh chung chuan, Thi lo. Bakah savawm a ni lo, a ti ta. Khua a rawn eng tan a, Bobby nupui chuan Bobby chu damdawi inah hruai vat a an lo enkawl a. Bobby unaupa chuan kha thil kha a kap ve leh ngeiin a inhria a, khawiah maw thi emaw hliama an hmuh a ring viau nain hmuh tur reng a awm lo. A hniak erawh an hmu a, a hniak atang hian Bobby unaupa khan a sawi dik tih a chiang hle. Savawm a ni lo, hei hi a hniak tak tak chu niin. Heng ke hniak mak tak tak te hi an in pawnah a awm nual bawk a, a kut hnu te pawh a awm a, hei hi thil nung ke pahnih a kal ke zung tang thum ve ve nei, a kut a tin pathum hriam tak nei bawk a ni tih an hmu chhuak a, police te tan pawh a awih awm loh hial a, Bobby unaupa in Bobby-a a beih hma leh a beih laia a hmuh dan a sawi nen erawh a inmil hle, thil nung Hmul uk sen lampang a khat vek, fit sarih vel lai a sang a ni, a ti a. Kah a nih khan a ke pahnihin a tlan. Mihring angin ke pahnihin tlan chak tak a ni bawk. Mahse, Bobby-a unaupa sawi a thil rap awm ber lai erawh chu a mit a sawi dan kha a ni. A sen eng sur mai a ni, a ti. He thil thleng hi a lar zel a, khaw thenawm Falk khua ah pawh an lo hre ta. He khua a cheng te hian eng nge a nih an lo hria. Kum zahnih chhung chu helai hmun a cheng te hian he thil mak tak lian tak mai hi an lo sawi tawh thin a. Ramhnuaia cheng niin an sawi a, ramhnuai hmun hnawng tak tak ah te ramhnuai pilril taka cheng niin an sawi a. A che rang em em a, man ngaihna pawh a awm lo a ni. Rana vulh te leh ramsa te te a ei thin niin an sawi bawk a, a hmingah The Folk Monster a nih loh pawn The Boogie Creek Monster an lo ti ve bawk. Bobby Ford-a leh a A nupui leh a unaupa te khan he thil mak tak an tawn dan erawh hi chu folk monster an lo sawi thin nen hian a in ang ta chiah lo deuh thung a, a chhan chu he thil lian mak tak hian mi lo bei tawh mahse mi in em rawn pan a rawn che a rawn tih thaih hi an la hre ngai lo. He thil thleng Bobby-a te tawn beh chhan hian kum sangkhat zakua 72 horror movie The Legend of Boggy Creek tih kha siam a lo ni hial a ni. Police officer te leh scientist te chuan he thil hi an han chhui zel a, Bobby-a leh a chhungte thil tawn hi a zir a zir tham a ni miau a, mahse thuneitute hian eng tak nge a nih an hre thei chuang lo. Tuman an hre lo, vawiin ni thleng hian Sapel leh Tlanglawn mi helai Southwest Arkansas leh Texas chhak lam ramri lai vela kal thin te hi chuan he folk monster an tih mai hi a khat tawkin an la hmu ve reng thin a ni. August ni khat kum 2015 tlai lam khan kum 21 mi Fraser Baloyi hi kalkawng kawngpuiah a kal mek a, South Africa a an khua Limpopo a pan a, a hna bang niin thlen vat vat a duh hle a, zan dar sarih leh chan ve vel a ni tawh a. A tlangpuiin Fraser hian hetih hun lai vel hi chuan he a kal mekna kawngah hian mi hmuh tur leh tawn tur a nei khat tawk ve reng thin a, zanin erawh hi chu a reh em em a, tumah a hmu lo, chu mai a ni lo, tun hnai rei vak lo atang khan he an khua Limpopo hi a reh em em mai a ni. A pawimawh viau loah chuan an chhuak ngai lo, a chhan chu ni sawm liam ta chhung vel khan helai vela cheng mi 20 vel lai hi chu sawisak an ni. A sawisak te hian an sawi dan chuan anmahni sawisattu hi ke pali nei ramhuai an ti mai a, The Beast tiin an sawi mai thin. Fraser hi chu heng thil vela buai ve vak lo chi hi ni a, ui a emaw ramsa dang emaw mai mai a nih a ring a, mahse amah a rawn beih ve thut erawh hi chu a hlau lo bik chuang lo va, tuna kawng ruak em em a kal lai te hian a hnung lam a en ve reng tho, a kal la zel chu a hawi zel a, mel 30 vel bawr chu a kal ve ta a, a hma lamah tlang sang ve takah chuan mei a la hmu a, a hmania te pawh chuan a alh tawh a, a la chhunzawm reng a ni a ring a, a sen phut mai a ni. Hetih lai hian shortcut a kalna tur a peng chiah a, ramhnuai thui lo te a kal a ngai a, an in a thleng mai tawh dawn a ni. A pen hma hian a hnung leh sir vel te chu an endik leh phawt a shortcut a pen hma hian amah chiah a ni em tih chu an thlek kual leh vel a, a kal tan ta. Shortcut kawng hi chu a thim deuh a, ram a ni bawk a, a kal chu a thim a ti em em a, a haw huna a nu thil tihsak a ngaih te chu a ngaihtuah pah a, a kal zel a, The Beast an tih chu an sawi lar em em mai chu a ngaihtuah duh lo, a thil tih tur mawlh chu a ngaihtuah a, mahse meter 90 vel lek a kal tihah chuan a hnungah che thawm a hre ta, rang lutukin a ding a, a hawi phei a, mahse thim bak a hmu lo, minute khat chhung vel chu a la ding a, a hawi kual a, che a melh a, che a hmu tawh lova, engmah a hmu lo, a kal leh ta, mahse rei lo te ah a kal chu chak satin tlan deuh thawhin a kal tawh a, he kawng hi a chhuak tep tawh, an khua pawh a hmu thei tan tawh a, a hnungah thawm a hre leh ta, thawm a hmaa hriat ang bakah thawm dang thar a awm bawk a, ramsana tuar nge rang taka thaw ang hi a hria a, he thawm a hriat hian a zui ngei niin a hre bawk, a hawi let a engmah hmu chuang bawk si lo, mahse a kal tan leh chiah tihah chuan thawm ring tak a hre ta, hnim buk vel atanga ramsa lian tak rawn zuang chhuak a tum leh dawt ri hi niin a hria a, Fraser chuan a hnung maiah he thil hi a rawn tumin a hria, a hlau lutuk chu a hawi let ngam tawh thlawt lo, an khaw lam panin hmanhmawh em em in a tlan a, a hnungah ke pen ke lian tak tlan ve thawm a hre reng a, a rawn um phak mai dawnin a hre thin, Fraser chuan a hlau tak zet, hawi let chu a hnai lo nasa a en ngam lo, theih tawpin a tlan a. A rawn um pha dawnin a hre thin, a thaw ri ang tak a hre reng bawk a, a lung lama tha lo maw ni aw tih mai tur hian a thaw hrawk hrawk a, Fraser chuan inhnem a tum a, ui a a niang an ti thin a, a ni theiin a hre chuang si lo. A lian lutuk hian a hria a, tih theih nei lo chuan chak em em in a tlan zel, a tlan zel a tlan zel a, a tawpah chuan ram chin chu pelin an khua a lut ta. Chutah chiah chuan a hnunga tlan ri pawh chu a reh ve nghal. Fraser erawh a tlan zel tho, a hawi let ngam lo. An in a hmu ta a, an in kawngka hawn tum a vuan chiah chu le. A nghawng a rawn na zuk mai. Kha thil amah um tu khan rawn zuanin a nghawngah a lo ti bet tlat. niin Fraser chu inven tumin a tal a, a che a, nasa taka tal chung chuan ngam mang lovin a meng a, a mit lehlam chuan a hmu ta. Thil dum ramsa lian em em mai hian a lu a hnar chin hnuai lam chu a lo seh bet niin a na pawh a hre lo hetih lai hian a au a, puitu a au a, a kuta he thil hi han tihsawn te an tum chu a thei lo nasa mai. Chutah chiah chuan thir rawn thlawk ni awm tak hi a hmu zuai a, a nu leh an khaw midang te thawm a hria a, heng ho hian suah durin an lo vua lo niin Fraser chu an rawn pawt chhuak thei ta. Tichuan he ramsa nge lian em em mai hi ram chinah a va tlan a, a rawn hawi let leh. Fraser leh a nu leh khaw mite chu a rawn en reng a, Fraser chuan a lo hmu ve a, he thil lian em em mai, ui ang tak mai hi The Beast tia an sawi chu a nih ngei a ring, ui ang mahse ui chu a ni hauh lo, South Africa ah hian ui ang tak tak ramsa a awm nual a, mahse an lian ngai lova an dum vak lo bawk, a uk lam te an ni thin a, tuna mi erawh hi chu a dum em em a. Lian tak a ni. Tuna hetia Fraser leh khawmi te hawi leta a rawn en reng lai hian chiang takin an hmu a. A na lam hi a rawn en reng mai a, a mit a fiah em em a, a mit hi a pangai lo. Ramsa dang mit ang a ni lo, ui mit ang te hi a ni lo reng reng. A mit hi a lian lo bawk a, a inzawn lo bawk. Eng emaw taka mitah hian a awm. A mit hi. A mihring a ni ber mai, a mitmeng kha mihring mit a ang lutuk. Fraser-a chu a nu in inah a hruai lut phawt a, midang pawh an haw ta. Mahse he thil, he ramsa hian sawtah ram chinah saw thu in a lo la en reng a nih chu. Fraser-a nu hian police a ko nghal a, police te lah chuan ui buaipui chu an hna a nih loh thu an lo hrilh nghal mai si. A nu chuan Fraser-a hliam chu enkawl sak phawt a rel a, he thil lian tak anmahni en rengtu hi a kal bo hunah Fraser hi damdawi in a hruai a tum ta a ni. Mahse tukverh atang an va en chuan a kal reng reng lo, a thu a, anmahni lam chu a mit mihring mit ang tak mai chuan a rawn en reng mai a nih kha. Darkar tam tak a rawn en. A tuk khua var chuan a lo kal bo ta a, Fraser hetia a bei leh hi khaw mipuite chuan midang eng emaw zat Lo beitu tho kha a nih an ring a, hei hi Fraser tak tak a ni. Khaw upa te chuan ruahmanna an siam ta a, Fraser-a beih a nih leh atanga rei vak loah hian upa te chu Fraser-a'n beih a nih zana tlanga mei alh ang tak sen phut a hmuhna hmunah khan an han kal a, ni hnih chhung ngawt an han awm a, inthawina ang deuh an han nei a. An sawi dan chuan an thlahtute chu an han ti lungawi tawh a, tun atang chuan he thil hian tumah a bei tawh lovang an ti a, a tawp tak tak. The Beast chu an hmu tawh ngai lo. Heta tang hian Limpopo ah hian mi sawmli vel tal chuan The Beast hi an hmu a, a bei an tawk tawh bawk. Mahse he The Beast hi man a ni lova, mi a beih thin a tawp bawk nen hian tuman eng nge a nih an hre thei lo. Vawiin ni thleng hian Limpopo khawmite hian an rin dan chuan kha tlang kang sen phut atanga rawn chhuak ramhuai kha a nih an ring a, a chhan chu he thil hmu leh Tawng reng reng chuan a thaw nasa em em, a lung meikhu ina a tihchhiat ri ang tak a thaw hrawk hrawk kha an lo hriat ve vek vang a ni. Mi sawmli chuangin hmu mah se, khawvelah hetiang ramsa hi a awm tih record a la awm lo va, amah man a ni lo nen hian he thil mak tak mai, lian tak mai, mihring mit ang tak mai nei hi enge a nih hriat theih a ni ta lo a ni.